pusan zinna kan ti langdona ni hei degu kan tlan pela via pian na khuwa te lo nia he birthday lo nai bok nen kan ti lang no ani chuan busan to korea hi kilometer zathum somni panga velania siha aizol to siha aipona hladu shetani karakal kan nia wangin beach naya kan thleng talem lova ti hian kan du lamuna kan tlan kol the wangin hotel hi ato ang reng khop mai hi chu amaro chu to hanti la over lutuk phe chu ni lova sang thum zanga velpor ania chuan kan thleng chi agwangli beach kan pan nga la hi azana amoi lutuk anti awanga vakal ngal te rup kan nia kan camera kan equipments te hian ani ne hi apho chuak zo lo te hlek ani amaro chu anuam khop mai chuan kan lo ti pa anga hemi kala kan kalawang khan dar ka ruk le chan ve velania get the exchange chuan kalta ila dar kar ni le minute som panga velania nga chuan cheng sangli emo sangthum zasari khatiang borvel khan i train in a kal thei tho bokani henglai lui te po hi anuam khop mai ti turani mai Bruce Lee hun lai te po khang ve takani he lai kan han chuang vel hi chuan chuan akal dana kha han sui thale ta ela hemi kan enga bo video kan lo en pa mek lai po hianin trend te page chuanin hemi domestic big a chuanin flight te hian atlom mai an tian kal deuh mai zela alo nai zok bok nen chung te po chu a that tho arin oma kan zin du huna khan chuan ke ni ro kha chu thian du na thil ti kan ni awangin tiang khanin kan kal ta kha ni a Busan chu enge ni beach te lo tamatin port hemi longchol na hmun khatianga chuana hmun te lo ni bok nen khanin anril ru hi azau zualem o kati deuh hleka hemi korean ho an hanin hung bing lutuk na pal te po hi second capital jok mani se mi khwal muthang an lo ni boka anuam khop pin ka hria khopui chunga ero chuan sol chu apalo deu viawin ka hrethunga a building le sang ang chu chuan nuam kan ti em chu kumchon culture village cheni a kumsang zakwa somni velde tanga helai mun hi omto ani a amaro chu tourist hip turatan ti hianin amuna kha engeni an chei thata ni chulai chu anuam ani kalung tileng veng tu po hi alani ve in ka hria helai mun hi kal le ngei te po hi acha kom ani chuan heng thuam te hi a ho thei ta a ti khanin engeni anula teran ho helai nula pani hi anin me asin o high school an kalai mi khanan hanon len mani ka dil thapa video ka record low ero khachu dam chunga poiti ani chodon ta ni hi poi tak zet ani an nal khop manin me khop mai ka mangai ka tong ta hanti ve ngot te chu thil ti chi ni lowanga amaro chu mu chu nuam khop pani ti hian hi athalak a picture te video te pon kan mu photo in ka ringa hi board naya si khanin khanmi an old building hawaka an chei tha a colorful talkin ti hianin nai tak takin building khan oma chu mu anuam khop me helai hi ke po
hiền nuông cái tiếng em mà nè chuan Jungkook le Jimin te khua nia wangin khalai hmuna pawh khan an picture hi lian em khan an lo tara helai hi Songdo Beach ani a Hongdae aing kan thlang ta zo ka ni hei hi moi kan ti zo ka tin kan om na tengin lo hnai deuh hlek pok nen helai hmun hi chu nuam rem tak ani